Berlin korimoi tumthiam palite. Man lai hian thingtlang kho pakhata lo nei tu pakhat hian sabeng tung hi anaya chu a sabeng tung chuan awang lai zongin a pu tan rim takin na athok thina alo upat nu chuan atha te alo thumin thil rit tak tak alo phur zo to lawa apu tan chuan atangkai nep tak em awangin apu chuan nok atitan ta a nikhat chu lo nei tu chu bazara kalin sabeng tung tuai thatak mai hi alaya in an ron thlen chuan lo nei tu chuan a sabeng tung tar ne na chuan nangzong iwang lain katan rim takin na I thok thina tu na chuan I lo tar ta in I chak to lo hle mai chu wang chuan naktuk atangin zalen takin omla idu du na kalin idu apiang ti toro ti in athla zalen ta a ti chuan chumi zan chuan sabeng tung tar chu a in ngai tu na sa hle mai tlang thu thang atangin Berlin khoa rimoi tumthiam an phone khom thin ti te chu alo shave to a an zinga telve a rimoi tum chu achak ta em maya ti chuan atuk zing wa thiana Berlin khopan tum chuan thuthluk na siamin tui takin amuhil ta a zing khoa alo war chuan chu sabeng tung chuan Berlin khoa chu apan ta a thui fe akal nu chuan in hung na pon lama ui pakhat lungai takalo trap hi amu a sabeng tung chuan kachian du tak enga nge lungai taka itra tak mai ni enge I har satna min shil thayem han ti a ui chuan chop lo thei kani lo kachian mani khan kapu in kan choi turlam turin bazara kala tuntleng hian alaron le lo tuna chuan keiman ka choi tur ka zon angai to a ma se ka tor tuin ka chak to silova ka I khoppo ka muzo lawani hi atia sabeng tung chuan e khai ka thian I chanchin chu alung chiat thlakin ka tor pui hle mai che ma se lungaya tapa indom kun reng tur ani hleinem voin hian Berlin khuwa ka kaldona rimoi tum turin idu chuan lo tel vela idu le khuang I vuanga idu le tingtang itumanga idu le phai phuleng itumanga idu le izai don nia atia uitar chuan sabeng tung som chu lom takin alo poma ani le ka thian kei khuang vutua kalo tangange atia ti chuan anin zui dun ta a thuiwak lo an kal nu chuan kongsira hian zo te pakhat lungai mel taka lawin dom kun hi an hmuwa sabeng tung chuan ka thian du tak iwan lungai mel ve eng har sat nange I to ni min shil thayem a han tia zo te chuan mana chuan zo te lim thei tak kani thina phul muna te in fiamin thingkunga te kalon thin kan in le avela sazu omte kaman thina chu wang chuan kapu hin min duat thei em a ma se tu na chuan kalo tarin ka tuan te alo fum zota sazu te po kaman thei to lo chu wang chuan kapu in sazu po man thei lo tangkai na nei lo min tia zan in tlai hian zo te thar ka ai o tur a leidon ani atia sabeng tung chuan e ka thian lungai ma da che Berlin khuwa rimoi tum turin kan kaldona kan zinga ron telve ta che idu le tingtang iperanga idu le phai phuleng itumanga idu le izai don nia atia zo te chuan an somna chu lom takin apoma ani chuan kain tingtang kalo per ange atita a ti chuan an pathum chuan Berlin khopan chuan an kal le ta a thui vak lo an kal nu chuan thing khona arpa lungai mel taka lo fu hi an hmuwa sabeng tung chuan
Kachian arpa ivan lunga email ve eng harsat na nge ito ni min shil thayem ahan tile a arpa chuan ti ik chian te u kalung ngai na chan chu zai hi ka ngai na em a tun ma chuan zing taka zain kapu ka kai tho thina ma se tu na chuan kalotarin ka obom te alo chaw zota zing ka tho ma thei to lova kapu po ma taka ka kai tho thei to lo chu wang chuan kapu in tangkai na nei lo ti in naktuk tlai hian chomea min siam atum ani a han tia sabeng tung chuan kachian lungai ma te che hei berlin khuwa rimawi tumturin kan kal dona kan zinga ron tel ve te che idu le phai phuleng i tumanga idu le izai don nia a han tia arpa chuan an som na chu lom takin apom ta a ani chuan zai ka ngai na a kei chu kalo zayange atita a ti chuan an pali chuan berlin kholam pan chuan an in zui ta nak a chutia ram noya thui fe an kal nu chuan khua chu aron thim tan tamaya ram noya chuan ria na tur an zong ta a naki na chuan thingkung lian deuh mai hi an hmu a sabeng tung zo te le ui chu thingbula la ya chuan an boka ta chuan ria an tum ta a arpa chu thingkung a chuan thlok kain thingzar ler sang taka chuan ria atum ta a chutia arparia tum han hoi vel chuan ral hla taka eng in chiteng teng hi a hmu a a thian te chu an thrila a thian te chuan in na omani don chu ei tur po a omanga ria na tur po a omang an lo tia ti chuan eng omna lampan tum chuan ngil takin an kalta a eng omna an thlen don chuan an han en chianga chu eng chu in chhunga tanga ron chuak ngei ani ti an hria a phur takin an kal sawa in omna an thlen don chuan sabeng tung chuan ina son tu tenge om kan hre si lo ien thlaphot ang u atia ti chuan bang ong atang chuan an bi thlata a in chunga chuan ruk pathum hian dawhkana ei tur tui nai tak an lo chhop treuh maya thingrem chhung le an dawhkan bul vela te chuan an thil ruksa rangkachak lunglu tlereuh chi hrang le poisa tam tak hi an lo dah treuh mai boka sabeng tung chuan a thian te hna chuan song ruk ru te sawn min hmu chuan min ti hlum duh nge yang ma se kan ril atam to si a song an ei tur in chhop le an thil ruksa te so eng tin nge kan nei thayang atia ti chuan ngun takin an ngai tu ta a naki na chuan sabeng tung chuan ti dan tur angai tu chuak ta a sabeng tung chuan achunga ui achuan tira ui chunga chuan zo te achuang le a zo te chunga chuan arpa chu azuang kai le a ti chuan tukver bul thim lai atang chuan thok le khata arwalin ruk ru an ti ta chiam maya ruk ru pathum te chuan chu thom an hriat chuan an hlawa pawna an tlan chuaka hlim thalian tak mai lupali nei an hmu chuan ramhuai ti in ram hnuai lama chuan an tlan chheta a chutia ruk ru ho an tlan bo hnu chuan in chhunga lutin ei tur tui nai tak chu puar takin an eita a an ei zo chuan zo te chu tapa ariaka ui chu kawngkhar bul in chhung lama chuan ariak boka arpa chu kai tren tlangbana chuan a fu boka sabeng tung chu kawngkapui pon lam bu pol an dana chuan a bok boka ti chuan an muta a ruk ru pathum te zinga huai ber chuan ram huai ni nge ya an hriat chu fin fia le adu ta tlat maya
an zinga pahnih te chuan an ngam tawh lova amah chuan a kal ta a in hnung lam atanga kawngkhar ruk an siamah chuan thawm dim tak hian a lut threm a tap chaka zawh te chuan a thawm chu hria in a lo har a chutia thim zinga zawh te mit tle a hmuh chuan rukru chuan a hlawa a au ta chiam a zawh te chuan a hmaiah rawn zuanin a hama ui chuan a keya a lo seh ve bawk a kawng kapui lampan chuan a tlan chhuak a tlangbana arpa chuan rukru ti in a lo au ve a chu ve leh sabeng tung chuan rukru pa khupa chuan a lo kheng ve bawk a rukru pa chu hlau leh khur chungin a thian te awmna chu a thleng thei hram a a thian te hnenah chuan ram huai ngei ani ka kir duh tawh lo a ti a tichuan ram hnuaiah chuan an kal bo ta a thian palite chuan in chu an luah ta a poisa leh tlereuh tam tak naiin an hosa ta em a Berlin khawpuiah chuan rimawi pawh chu tumin arpa a zaya zawh te in tingtang a pera uin khuang a vua a sabeng tungin pheng lawm a tum bawk a mipui chuan an lawmin an bawr hut mai a tawp ta